Nilai ni zing lam dar thum le minute som ni pasari ania. Kovel chuan USA an Vansang zirchian le tlo pona lam boi pui tu ber National Aeronautics and Space Administration NASA livestream athlir thup maya. Kan kovel pon reta an ka kai. International Space Station ISS atranga mniria chung cham tur. Amai ro chu thlakot chuang han tangkhangta pahnih. But Wilmore le India chul chuak Sunita Williams te hruai hona ania. An pahnih hian Gulf of Mexico a Kovela miho saber Elon Musk company SpaceX Vansanglong mangin anron truma. Phurtu tur an nei lo awanga an buaina te. Politics a input chiat na rang te chu ti topin om ta ati thei ome. Abul deuh hlek atangin tun din mun an thlen chan hi chuigir taila. Nikum jun thla khan NASA chuan Commercial Crew Program nuaya enchin natan Boeing Siam Vansanglong CST-100 Starliner chu avoi khat natan an kap chuaka. He spacecraft hi atirte atangin achiang lo hrim ati thei. An ka chua hun tur hi ro kholna neu awangin an son hlangun hlea. Kumsan hi som pakwa mihringom lova enchin na an nei trumphei chu an hlo champui thak nge a. Kumsan hi som ni pahnia khan enchin na nei lein mihring phur thei tura an ngaya. Alo thei lo zia chu Williams le Wilmore te chunga thil thleng hian ati chiang ta hle. Boeing hi tun hnaya an thlona siam a that tok lo wangin soisel na an tok na sa hle a. Vansanglong lama po an chu ti te wal chuang lo ti lang tu te po ani thei ome. NASA hian Starliner chuang tur hian an Vansanglon mi Sunita Williams le Butch Wilmore te hi athlang chuaka. An ruah mandan chuan International Space Station an han thlenganga. Ni rei vak lo anom hnuwa leilama an ron kir le dona. An mission hian niriat chunga oin he Vansanglong hi mihring phurna tan atlak tilan tir tua tan man an tumani. Chutiang chuan juninga khan anin kap chuak ta a. Atuk niruka ISS chu harsatakin an han thleng thei rama. An Vansanglong norkal tu ber an thruster atratok lova. International Space Station a hian anin vua fu ngal mai lo ta zel boka. Achunga chuang te tan omanuam to mielo. ISS nen anin vua fu hnuwa. Achunga chuang pahni te hi chuta chuan an chuang kai ve ta ne. Nasalamin engthil dik lo nge thleng tian han chui zuya. An thruster chau kha fel lo lai alo ni hlek lo maya. He Vansanglong propulsion system a an tui man. Helium chu apur ru ti te an muchuak ta zela. Hetiang ani chuan kan Vansanglong hi leron kirle na tan tak ngial po atlak done monile ti zona aomta a. Achunga chuang pahni niriat chau khovel pona zin turte chu antang anita der maya. An ho hun turla chu achiang lo tariaw mai bokane. Vansanglong ISS a han chho thin hi anom ve a. Chungzinga chuan America Vansanglong che chua kom chun chu Crew Dragon ania. Nikum September thla khan mi pahni chuangin ISS a hian an han chowa. Hetiang lai vel hian NASA chuan Starliner hi leilama kir pui le chia an ngai to lova. Akhal tu pahni Vansanga tangte chu SpaceX Vansanglong mang hian an ho pui theyang ti ngai dan awm tran to ne. Vansanga tangkhang pahni te hruai ho hun tur hi an pot khotlai fo mai boka. July thla khan an pahni hian ISS a an cham thei hun chung tur ni somli panga chu an mang zo dai to nge boka. Chuti rol chuan Boeing le NASA chuan Starliner hi siam thattumin thei to pan chua en chin na te an nei tluk boka. Kumin January thla khan an beidon thu an puang ta tol mai tila. Boeing lam chuan a man tla kang an ti a. NASA hian kan siam thazo ngang love an ti ve thungani.
he Vansang long hi khoi chet lo turin anda zui ta boka hruai hona tan SpaceX lam an bel ta chot mayane SpaceX lam po hian harsat na neu an tok ve deuh renga chuti rual chuan Vansang lam technology bi ka chuan mason na azuana zuan tir le tu tun hnai bi ka chuan tia soi thin ania leilama rontlatura rocket man tangkai dan te po a practicala ti thei om chhun an lania chutiang khop chuan SpaceX lam hian ma an sona amero chu kholam fello ti te wangin harsatna an tok ve fo boka ani bak hi tangkhangte hole na turin arem chang lo le ta ngalani heta tang hian ipeng lok teang ma sang atang toin Vansang tlopo hi mihring te suang tuana riak tlat talo ni to thina kumzabi somhnina tira khan Russia school zirtir tu Konstantin Tsiolkovsky chuan Vansang lona tan rocket man hi arota ahna thodan tur chu kumhlui thlazana rocket kan halruk na sat thin tenen hian ainang chia pindan phuitaka propellant tan halanga chumi chuan boruak asiamin rocket chu anorkal to mai donane arot na hi mol mang tak kangin langma sela ti hlotline ro chu a harsa zeka Vansang ti hian kan leia tanga kilometer zavel hi anda danania chumi hanthleng tur chuan rocket chak tak angai hrim hemilama mason na ron thlen tu lian ber chu indopui pahnina laya German ho rocket siam ramdangin an hlau tak mai V2 kha ani te tlata asiam phunga Vansang lona tana thiam na tangkai tak ani zuita a he rocket hi a thlok hla theifu Germany atangin Europe ram aka phak deuh veka Vansanga hanlon theithil masaber ani bokane indopui hazawa Cold War laya America le Soviet Union te Vansanga lon tura anin tlan siak na khan rocket hi mantlakin Soviet Union lamin anron siam masata a Vansang lon hi tundin hmuna chuan len harsatak ani to lem lawane chuti rualin Starliner khaltu te chuan atur SpaceX point harsat na neuwan tok kanti to kha Vansang mi te in thlak kwal tur phura anron ka chuale huna an holama in bet hlave mai donia tiin in chan chuadan tura hian thuan del kila SpaceX Crew Dragon capsule hian tangkhang pahni te thutna tur anzua sakta bokane January tha America politics in lum leta khan tangkhang pahni te hi soi chuan nia Trump chuan Biden an hruai ho du love atia ama thlop tu langsar ber pol Elon Musk anhena mi pahni te hi hruai ho mai turin angena Musk hian remti puya January thatop khan NASA chuan tangkhangte hruai ho dan tur hi atifel zui ta bokane SpaceX hian Vansanga athon te hi number pe in tuna an hruai ho tur te chu crew 9 an nia crew 10 an ka crew 10 te an han chovin an thlak don tinani March ni som pani khan crew 10 te hi ka chua turania launch peta chian lo wangin ni hni chung an pot khotlaya March ni som pali khan ka chuanin ni som paruka ISS hi an han thleng vele a ahmun lo ngak tu astronaut pasari 10 an lo dong songani March ni som pariata SpaceX Vansang long chuan leilam aron pan leta tangkhang pahni te ba ka astronaut pahni dang aron purthla a leiron thleng tur hian darkar som pasari chung zet mai an chuanga leian ron thlen don leihip na in apo to china le leituam tu boruak an ron sut thlak lai hian an chuana hi asa thei hle a pon lam phei chu degree sang don te a han thleng phahial thina parachut an pot para him tak mai in tuifin riata anon trum thei ta ne tangkhang pahni te hi thlako chung zet mai leihip na om lo na an han khosa a an taksa a in siam dang lam na saviawa leihip na ngai ole turin hun adu dona
an pahnih hian thut thlenga an lo thut tir ngal chat ani kha hei hi chan chu leihipna che tlat tanzir le dona an taksa in ngaya anei le angai don wang ania thut thlengan lo thut tir lo kha chuan an tal boi hle don nia soyane kan beng chunga hian thuk deuh maya vestibular organ anti maya oma chu chuan kan kalzong in kan taksa balance tur hi kan thlua ka hrila tlulovin kan kal thei pha vestibular organ thilthria dan hi leihip na omlo na adang lama a boita ka wangin kalte anzir thatle angai donane chubaka chuan an kevun a in siam danglam na sa a ke no du hle aniome ke hmangai heklo le note ke yang mai ani e anti thrina piang thale an in alai te po a omati theyang ebaka hian kan taksa tui lamchi om reng reng hi leihip na in nuai lama hi pa mase Vansanga chuan achung lama alang thunga an lang puam ta thrina an rumuk na po atlak niam na satawangin exercise an lak thatlo chuan ru moi awle mem boka leihip nom lova an han om rei em awang hian an taksa in siam dang lam man te hi ngai ole tur chuan en kolangai ve hle do niin space agency lam chuan an soya him taka thlakon nuwa an ron kir le theiro khovelin kutbeng chungin alo lo mane